June ni thum lei chi chu lei chi in nie ni ma sela chi hi adak to chuan engtin nge an ti al le ang suta china chuan pai chhoa mihring te ra mai chawa lo chuan engatan ma atlak tlai lo mathai bunga chang som pathum pathian in kaushan a thopui dona ma se an thopui na tel lovin a chedon lo nangni pathian thu tha lo tem to apiang te chuan chutiang bokin in eng chu mi mit mu in eng ro se chuti chuan in thil ti thatte an mu anga in pa wanami an choi moi theyang i suan leichi in nie ni ma sela chi hi adak to chuan engtin nge an ti al le ang chuta china chuan pai chhoa mihring te ra mai chawa lo chuan engatan ma atlak tlai lo ati a thil von thatna chi al Christian alna chu thinlunga i suwa mangaina Krista felna innun alua kha chu ani sa kholam mithiam bikin arin na tlin na zara chandam na avon chuan amma Krista felna chu avong reng tur ani a pathian ro puina chu alom mana anei tur ani ti chuan Krista thil ti theina chu nuna le nung changa lan tir aniang lunglukong ka pui kan thlena pathian kho pui kan lu huna chuan khek nei hau lova i swa hna anun ahlan awanga in chir mi tu emo an omangem tuna hian thinlung zong in ama chu mangaila vanlam mi fing te chu thopuyang u ti chuan pathian thopui tu te kan ni theyanga van mi ni na changin midang te hnena Krista kan tar lang theyang o tharau thiang him baptisma hi changila o rilru le thinlung chunga hian felna ni eng zung chu lo lut chela ti chuan nuna temple atangin milim tin te chu ti tlom ani mai tur o achat na soi tur te athil ti theina puang tur te in kan leite hi che tir ni te se o i swa hipna i chang ani chuan Krista khongai na zara moina le thil ti theina chuan midang te a hu chak tak inei nge yang ho u ama chu thlirin ama ana nei turin danglam chauze lang u ama chuan pathian fam kimna chu taksa nein a chenga du taka a chuan in fam kim taboka ani chu lalna le thu neina zong lu a chuan pom kan ni ti kan hria ani